Russia chuan Ukraine power grid chu nasa takina beita Ukraine chuan an energy facility a zan kha chungin Russia tanga beina an to thu an soya hei hi an ram power grid beina chuan alana sa berani thlathum kal ta chunga Russian energy infrastructure facility a bei voiriat na ni thu Ukraine energy ministry chuan soi air defense system ta chuan missile som poruk zinga som pani le drone som pathum te Russian mun sang-sanga zan kha chunga ka chhuah chu an lo ka phlani in Ukraine Air Force chuan a soya Zaporizhia biela energy lama thok tu pani ta chuan hliamna takan tuara damdoi ina hroi nga lan ni khothlang lam kho pui vi fa po energy man ruwa chhia thu official te chuan an soi bokani Ivano Frankis chimlam thlang biela po thunai tu te chuan in le kindergarten pakhat ti chiat an report boka Russia lam chuan thlasik le ni pui tir lama Ukraine energy target te bei pui thlang na campaign a siam thar le a hei wang hian rampuma boina chuak ani President Volodymyr Zelensky chuan tun hnai khan Moscow chuan Mars hlatop lama a energy facility te ti chiat tan ani tanga aram electric siam chuan a hmun chan ve chuan chiatna tok ti ra soya zirtop zana bei pui thlak na hi tunkar chunga energy infrastructure bei pui thlak na pani na ni a nilai ni khan Ukraine thunai tu te chuan zan khat chunga poi khoina lian tham a thlena wangin na thok pasari an hliama energy infrastructure power station po achia thu asai Ukraine hian European Union atangin energy alaya ma se hei hi deficit phuruk na na tok lo hle a he boina wang hian hunolom tura infrastructure poimo tak tak damdoin le sipai munten power ma mo tamdo na wangin rampum huapin blackout energy man tleman ro manani Ukraine private energy company lian berzingami Maxim Timchenko chief executive DTEC chuan arang thayang bera power energy mandan an thiamangai dona chutilo chuan tun thlasik chung hian Ukraine hian harasatna lian takatok donani ti in a soi allies te hneana angen na chu an energy system hum him turle a hun takadin tharle tura mala turin ani Mr Zelensky hian Ukraine tangrual ramte chu air defense system tamjok thon turin voi tam takalo ngen to a US atangin a big takin air defense system thiam tak tak pasari Patriot ti chu adil to ani Zaporizhia governor Ivan Fedorov chuan zirtopni zing khan Mr Zelensky thu cha chu telegram thu cha posa athu posa chuan an melma ta chuan in do hian ti top don lova chu wang chuan Ukraine hian air defense system a mo ani ti in a soi US National Security Council thupuang tu John Kirby chuan thole ni khan Washington chuan Patriot delivery a hian Ukraine chu achung nung bera da ani ti in a soya hei hi order petu ram dang te a in asang jok ti na ni ti in a soi Russia chuan Ukraine energy infrastructure beina hian missile le drone tam tak a hmanga Russia hian zan kha chungin chetna sa takina thoa achunga kan tarlan tak angin Russia hian zan kha chungin chetna sa takina thoa missile le drone kap chuak reng boka Ukraine ram chim chak le chimlama energy facility ti chia energy lama thok tu pani chuan hliamna takan tur bokani thathum kalta khan Moscow in energy infrastructure beina ti chakhle a Ukraine power plant te bei pui thlakna lian ber Ukraine power plant te bei pui thlakna lian ber pariat na Russia chuan energy facility le infrastructure poimo tak tak te beina hian missile som poruk le sahi drone som pathuma kap in Ukraine Air Force te chuan an soi Ukraine Air Defense te chuan missile som poruk zinga som pani le Russia in drone som pathuma ka chhuwa zong chu an lo kap thavek ni in Air Force lam chuan an soya state on power grid operator Ukraine go chuan he bei pui thlak na hian Ukraine kho chhak lam Zaporizhia bial le Lviv chimlam biala facility te man ruwa ti chhia ti na soi bokani Zaporizhia biala energy lama thok tu pani chu energy facility kang mai chuak na sala tu ka wangin liaman tur ni in regional governor Ivan Fedorov chuan a soya multi-story building hi kongpui lian atanga lawak lawa amal dina
he bei pui thlak na hian a chhevel in te chu a chheveka Russia sipei te hian silain me pu chun zom zela wangin helai mun hi ralmong lo hle a kong pui po masail siper le bompuak wangin a chena sa hle ani Qatar chuan Hamas nena inremna siam tura inbiak na mason na thu a soi inbiak remna hi Gaza Major Population Center mipui tamna hmuna tanga Israel sipei te in hnu do le Ahma sabera ka ruk chung in ka hai kalpui tura ruam manna siam te ni a Qatar chuan Gaza in ka hai kalpui tura in biak na hian mason na enge moza to to ti na sai Israel le Hamas in kara in nor na chu ti top turin in rem na siam chun zom zelani ti na sai Gulf States Egypt le United States te hian thlatam tak chung chu in ka hai thu thlungan nei to a Indona ina ti buai Gaza rama hian saltang te in thleng le nitin mamo aile in turin pek po buina kara hian an kalpui zelani thil dana hian masona nge mochena oma ni nge mazat kalta chung khan ti top lavin an malak na chu an chun zom zelani ti in Qatar Prime Minister le Foreign Minister Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani chuan Madrid Spanish Foreign Minister Jose Manuel Alvarez nena news conference an nei na sai an malak na hi an chun zom zela Hamas movement nen po in mu khom na azoni na oma hei hi an panin kara in ram lo na ti top na tur le in ka hai kalpuya mi man le tang te in thleng thei na tura in ram na siamani ti in a sai November thla a ni sari chung cholani hnuwa Israel saltang za chuang le Palestinian tang zani somli te chhuathir ti lo chu October thlatira tanga indona chana tang khan indona hi cholsan ala lawani in biak na hi me ni somthum pakhata US President Joe Biden heruwa man na hian Gaza Major Population Center mipui bitna hmuna tanga Israel in hnu do phuta ka ruk chuin ka hai kalpui phut bokani hemi hnu hian mediator ten hun tam zo kan mo chuan ti top thei ni thu a soi boka an thorim na chu an kal chun zom pui zela ma se tun thlengin a mor an la bok lo thu le buina chin fil dan tur thaber formula chun la hriat lo thu Qatar Prime Minister chuan a sai hei hi nei thei ani vele Israel lam nen in biak po na an nei tur thu a soya an in rem lo na hi ti top tumin an bai mek thu le arang thayang bera in rem na siam an tum thu a sai